Mizo Trends YouTube channel te kan rawn let leh ta e. Vawiinah hian Mizo milar te an Sunday kawr design nalh tak tak te kan rawn pho lang leh dawn a. Vawiina Sunday kawr design nalh tak tak kan rawn pho lan te hi kan milar hmeichhia ten Instagram kaltlanga an kawr design nalh tak tak an rawn pho lan te an ni e. Vawiina Sunday kawr design nalh tak tak kan thlir ho te hi a model hi Zonun Tluangi a ni a, amah hi Mizo TV host a ni bawk. Vawiina Zonuni in Sunday kawr design nalh tak tak a hak te hi kan Mizo designer lar tak te design a ni a, Reni Hlondo te leh designer hrang hrang te design a ni bawk. Mizo Trends YouTube channel ah hian kan milar te an Sunday kawr design nalh tak tak te leh an Sunday kawr mai ni lo in an kawr design nalh tak tak te leh an thlalak thenkhat te kan rawn pho lang leh zel dawn a, heng kan channel hi khawngaih taka subscribe min lo pe ve turin kan sawm bawk cheu a ni. Kan video te in duh zawng leh in ngaihhlut zawng a nih chuan like, comment te pawh kha min lo pe ve ngei turin kan sawm bawk cheu. Tuna kan thlir mek kan model hi Christy Lalrammuani a ni a, amah hi Avon Diamond Executive President Aizawl, Mizoram a ni a. A Sunday kawr design a hak te hi designer chu Nini LR Hnamte a ni. Kan channel Mizo Trends YouTube channel atang hian Sunday kawr design nalh tak tak in lo neih ve theih ngei kan beisei a. Mizo Trends YouTube channel hi i lo thlir thin avangin kan lawm a, kan channel hi khawngaih takin min lo subscribe sak ve ngei turin kan sawm bawk cheu a ni. Video tam tak kan post te min lo like sak a, min lo comment sak thin avangin kan lawm tak meuh meuh a ni e. Kan video te in lo view thin avangin kan lawm e.